Naupang Kawlhrawng. Episode 5 na ah. Ka lo lawm vek a chu. Kan video te hi min lo share sak leh theuh turin kan sawm tak meuh che u. La subscribe lo kha chuan khawngaihin min lo subscribe vek turin kan sawm che u. Tin in lo comment hian a next leh video rawn dah zel hi a chak awm thin. Ngati nge maw ka nu hi a lo haw theih reng reng lo le aw, nizanah a lo haw tawh bawk si lo, khawiah nge a kal ang aw. Ani hi pasal min neihsan ta tak tak em ni le aw, nilo nilo a ni thei lo, min neihsan ngawt thei lo vang. Lut inah ka va enchin dawn a mi aw, lo awm ta tak tak ta se engtin nge ka tih ang aw, Luan eng angin nge min ngaih ang le. Eng pawh ni se leng mai mai angin va kal ta ila a tha ngem aw. Ka nu lo awm ta tak tak ta se engtin nge ka ti ang aw. Nizanah chaw ka hmei tawh bawk ka ril a ṭam tawh lutuk. A lo awm tak tak a nih feih chuan ka thin a van rim dawn tak. E Hlua kha i awm maw? E e aw Ruata lo leng rawh ka rawh lo thu rawh. Awle ka lawm e. Ruata lo thu rawh lo thu rawh ding reng lo khan. E eng lo ania Hlua nizanah ka nu. Hlua chaw ei ka siam zo tawh e. Rawn au tu te chu ka nu ni lo mi Hlua, ka nu ni lawm ni? Aw ni e Ruata, engmah thil awmzia i hre lo em mi? Aw hre lo, i hre lo tak zet a maw? Hria ni ila in inah hian ka rawn zawng dawn em mi? Kei pawn nizanah ka hre ve chiah alawm, engpawh ni se Ruata, thil chu a thlen tur angin a thleng zo tawh a, kan pawm thiam mai a ngai a ni. Nang chuan i pawm thiam pawh a ni maithei, pa i nei a, tunah nu i nei tawh bawk a, ka engkim min laksak a nih hi. Ruata, ka in tihsual engmah ka nei hleinem, ka chungah ngati nge i lungawi lo rik ngawt a, dik tak chuan kan tang dun thei asin, tunah phei chuan unau ang kan nih tawh hi thian ni ringawt lovin. Ha, unau a ni, engtikah mah ka unau ah hian ka pawm ngai lovang che. Bawia, i lo kal a ni maw? I lo kal chu ka van lawm tak. Bawia, chaw ei ve nghal rawh aw. Khawiah mah min kalsan tawh suh aw, awm ve nghal tawh ang che aw, Bawia. Ekhai Ruata, ka hmu che chu ka lawm hle mai, haw u chaw i ei ang u hmiang. Ni e Bawia, haw chaw ei ang u, hlim takin i awm ho tih ang u khai. Engtin nge chutiang thute chu nu i sawi theih zawk? Ruata Bawihte ka fapa khawngaihin thinrim lul tawh suh. Haw, chaw ei ho ang u hlim takin kan awmkhawm dawn nia. Ni e Ruata. Ni e Ruata, i nute sawi chu a dik khawp mai. Hlim takin i awm ho teh ang u khai. Min mamawhna apiangah puih che ka inhuam reng a nia aw. Ni e, unaupa hawh chaw i ei teh ang u. Unaupa a ni ka ei peih lo. Luapa a ei peih hrih lo nia nge, a duh hun hunah ei mai rawh se, haw u, in ril a ṭam tawh ang, keini chu i lo va ei ang u hmiang. Ni e, Ruata, i in a ni tawh a, i duh hun hunah chaw chu i ei mai dawn nia aw. Ruata, kan rualin lo ei ve la. A teuh lo lutuk. A nih chuan i duh hun hunah ni e, i ei mai dawn nia. Aw le, ka lo ti mai lo a ni, ka ril a ṭam lutuk. A tha e, duh ang angin awm ila ni mai lo. Ruata unaupa zahthlak lutuk. An la inchhir hlawm khawp ang. Ka puar hle mai a, i nu chu ka rin ai tein rawngbâwl a thiam hle mai a. Ngawi chip cham mai teh, ka nu hi e in awmpui a ni lo tih hre ringawt rawh. Kan awmpui ka tih loh kha rawng a bawl thiam zia thu ka sawi mai lawm Ruata i ngaikawi a nih kha. Min chhang lo mai teh upa zawk a ni aw. Kei pawh hi ka lawm vak bik lo nia aw. Hriatthiam ka tum mai chauh a ni. Innei lo se ti ngawih ngawih tu ka ni sin. Hlua, enge i tih dawn? Eng ti dawn lo ve pa, ka room ah ka awm dawn. A ni maw awle taka Ruata hi hetah a awm tawh dawn a, room khatah in awm dun a ngai ang, lo insiam rem rawh aw. Aw aw pa, room hranah pawh kan awm dun thei tho alawm, amah pawn nuam a ti zawk ang. Ni e, mahse room khatah awm dun ula in inpawh nel zawk anga thian in ni sa tho bawk a, in inhrethiam tawn hma turah ka beisei zawk a ni. Awle pa, a tha alawm. Ruata, inthlahrung reng reng suang che aw. I rialṭam hunah i duh hun hunah i ei mai dawn nia aw. Tikhan i duh ang angin i awm mai dawn nia aw. Ka van puar tak, Apu, Apu, Api hi i eirawngbawl a thiam e tiraw? Ni e, a thiam khawp mai. Au, au i lo leng a mi a? A u, i maw, i i nu kha maw kan inah a awm daih, kan in hi a in ni daih mawle. Chuan maw i nu leh maw i i a pu bulah hianin maw ka mu a, a nuam lutuk i thanthu te min hrilh a. An hrilh che ni mai alawm. A u kei chu maw a pi leh a pu bulah ka mu bik bik. A ho em ei a, i hmelchhe ropui si, i lu lah chu lian ropui si. I va han chim awm rauh tak naupang chim awm leh lutuk mai. Engati nge i lo ṭah leh hliam hliam tak mai le aw, ṭah belh leh lutuk mai. A pi a u ruat a hi sual lutuk lu lian te min ti. Ruata, insum ve deuh la, i thinrim anih pawn naupang chungah hi chuan chuan hrih suh, nakinah engkim a fel vek mai ang ka ti kha, tunah chuan hei kan cheng ho ve dawn chauh a, suahsual rawngbâwl chi pawh ni lo, lo insum hram hram rawh, nakinah anni ho hi chu kan la hnawt chhuak vek dawn nia. Ka beng charh dawn a ni le, naupang te te si, lu lian ropui bawk si, ka ngei teh mai nia, a nghal bawk si. Ruata, insum teh insum teh, lu ten an hria nge, lu an hriat chuan e, a thin a rim dawn teh mai nia. Duh leh thinrim se, ka hlau lo chiang em mai a. A pi au hi hau rawh. Engati nge Bawihi hi i lo hauh Ruata, sual lutuk mai, ka va mai tur che sin lo duat tawh viau rawh, ka duat em em a nih hi. I fel em kha bang tawh rawh le, ka duat em em i nih kha aw. Awle Api, kei chu Api leh Apu in min duat. Ka la pet chhuak dawn khawp che lawm Lulian. Ruata, chaw vai ve tawh rawh, i ril ṭam lutuk ang. Enge chawhmeh? Arsa leh maw, bawkbawn bei leh rawtuai bei leh maw, hmarcha thak deuh leh maw, baibing chhum. Chuan dal kan nen. Api, ka sawi dik tiraw? Aw, i sawi dik lutuk e. Zep zawt che hian nang kha ka zawt lo che. Thawveng ropui bawk si, zak thei lo bawk si, naupang te te si, tawng thei reuh bawk sia, ka la sik nasa dawn alawm. I pa hmuhah fel deuhin a awm la, a nih loh chuanin eng emaw hlekah i thiamna ngawih ngawihah pawh mawhpui i ni dawn asin. Chutiang tur mai mai atan chuanin mi i neih, chu chu maw ka nawmsakna tur. Ni lo ve Ruata, ngati nge thil hi i hriatthiam theih miah loh le? Lungngai suh ka tih kha, tunah chuan hei kan awm thar ve chauh a, hun te hi tawh thei hram hram la, nghak ve rawh. Ninawm chaw ka ei dawn. Nu, he inah kan awm ta ro ro, engtik lai pawhin zing leh tlaiah sa hmeh reng ka duh dawn a nia. Ka ril ṭam tawh lutuk ringawt. Hlua fel teh reng nen hian engati bik nge le aw. In la fel chhungkua hlawm lutuk hi ka ning tak zet a ni. Mahse nakin a ka tana la tha tur, kan nufa tana la tha tur a ni bawk si a. A hmasa berah chuan nau chim awm lutuk lu lian bawk si chungah hian eng nge ka ruahman ang aw, ani hi hnawk tlat kan nupa inkarah mut ngei a en duh a, nghal leh lutuk mai. Duh leh an unau in dun mai sela, zak thei lo lutuk mai in la pang chang thiam ropui si, ka huat zawng tak. Nu, ka pa office ah a kal tawh mi? E aw, Bawia a kal tawh anih kha. Nu, khawnge Ruata kha? Chaw ei ta anih kha, a ei duh thlawt lo va, mahse ka ti lui thei ta hram anih kha, a lawm lo lutuk a, Engpawh ni se, i hriatthiam a ngai dawn tak zet a nia aw. Nang chu naupang zawk mah ni la, a puitling zawk leh fel zawk i nih kha. Awle nu, a that nasat chu chaw ei tura i nawr lui thei hlauh chu a ril ṭam dawn si a, keipawh ka chhuak lawk dawn nia aw nu. Ni e, chaw ei duh loh khan in tan pawh a nuam dawn si lo a ka tia, ka nawr lui hram hram a nih kha. Awle awle. E leh lawk nu, khawiah nge Bawihi hi awm a? Tualzawlah a infiam aniang. I chhuah pah khan i hmu nih chuanin lo haw rawh se aw, a inti bal lutuk ang. A inti bal lutuk chuanin tun ang laiah naupang tlang hri leng a tam bawk si a, a ngaihtuah awm tlat. Awle awle. Ruata, i puar em? Puar loh theihna ang nizanah chaw ka nghei tawh bawk a, ka ei teuh. A that nasat chu i ei teuh teuh thin dawn nia. Api, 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 lo haw rawih ti mi, a ulu an maw, i pi in lo haw rawh se ti a tia, ka la infiam lutui lutuk asin. Luliana bawk maw? Api, Luliana min ti leh tawh nia. Lulian tih te chu a tha lawm, a chhan chu thluak an ngah tih na nia, i fin em em a chhan chu i thluak te a tam vang a nia, chuvang chuan lawm tur alawm, an lawm thin alawm, lu tawrh te neih kha i dun mi. Awii. Mawl ropui si. Api, a u in mawl ropui si ti. I hre sual a nih kha, a fing e ti che lawm. A ni lo, mawl ropui si tia min nui lawm. I pi thusawi kha hnial ve khang lang suh, ka beng her lawk mai tur che ania. Aw le, hmuhnawm in lo ti em, hmuhnawm in lo ti ngei ka beisei. A pi leh a pu leh a u te u, tun atan chuan duh tawk phawt ila, naktuk zanah lam ang ka lo let leh ang aw, muttui mang tha vek u le.